July ni somni pathum kumsang ni sompariat zandar kwa chuan Melbourne, Victoria, Australia emergency te chuan kumsom pakomi hena chenga kholdongin an chena Sunbury chenga laukhorania. Senior Constable Luke chu Sunbury Police Station a duty line in rongkhol tu chuan tu emo ka thatin ka sha mil hlauna nei mi alovin miron pan hnaya ashoka ka reka tuna ka khoma a ommek twal thatu ni ka dulautiin aron soya Luke chuan rongkhol tu o chu a hriat nu ang ati hleya iti takta kemni tia zo chuan ron betu chuan min oilewamo ngati nge ka thusoi oilo le o ti dam thom maya rongkhol tu chena in lama police ten thleng chuan Luke chuan rongkhol tu chu a hri chiang kher mai ani mai ne lovin Sunbury police te chuan an shevek ani Jamie Lee Doligai lo niya in chunga lu chuan kumsum ni panga upa Molin Rotho chu ni khoshilova bolin chhuata lo le teng hin muwa angonga chuan mi pat mei chena kai noi manro pakhat shwe in thung chu angonga ain vet kwala Jamie chuan en ta cheu ka thosoin oilo vela a thini lom ni tin police te chu alo au el chia maya Molin chu ambulance in damdoin panpui ngalania Jamie chu thozo fia turatan station ala ngali hin twal tha dum tho boy order ngalani bokani thon zo fiana changin poya khoi chan le a khoi dan chu arap thak hle maya Julani somni pathum kumsang hi sompariat kailam dewa chuan Jamie chu dating app lar tak plenty of fish antia chuan aluta abayo a chuan rirulam damlo na borderline personality disorder anei thule mane inti hlum duna lian tak nei mi ani thu ba ka vampire ang maya midang se shep mai adu thin thote ahu hawa mi pong swala du thote tarlanga zandar sari borvela chuan Molin chuan message thonin zamo tak takin anin be chawa Jamie Bayowa twin zak te chu an khel chawa Molin chuan in mu puya somin a Bayowa a thil zia zong zong tele adu anga piang an ti tur tho shil boka Jamie chuan ama chena ina in mutura thoti tluin angai nat em anime mai chen thuam dana in thuamin a perfume ngai nat ber angka tur tho a soi bokani Molin point zandaret per shetha chuan a thlen tur tho shil vein Jamie te in lampan tur chuan an siam zui ngala kan soi thui main Molin a chanchin tlema zong hantar lang lokila he thil thlen ma kumli malam khan Molin chu an chung kwain Gujarat India an khosa china accounting lama master degree anei theinan student visa mangin Charles Sturt University Australia lekha zira Australia kal theinan hian a chung te chuan an bangla nei chhun chu an shela Molin point a chung te in pekna siain nitin biain anin ngai thin hleni a thian te chuan Molin chu mihlim thei tak le thokrim thin tak nen soya adam thluam maya achunga vandoina thlen hian adu ber master in accounting degree a hlo chhuanan thali chawanei towa a thorim na longmu thiam tu an professor chuan a zerlai zo vele na tho tura mu sak tur tho alo tiam nge ni station a chuan Jamie chuan in thi thei fashion ni chalo tak a man mek lain Molin chuan ron bia a meron biak rwal khan ka thadona ni ti ka she ngal dina soya Molin nen anin biak zo nu khan Google a thil rap thak tak lo ena mi tha dan ti te in ti hlimnan mi ka that don ti te tol tha ka du ti te ba ka zana tol ka that don min puiro ti te an ni hloma hemin hu hian mi tha dan sang somle man lawa tal chwa dan ti te chu a en bokani zandariat le ministeriya chuan Molin chuan Jamie in chu thlengin Jamie chuan Molin a pian le apum ro ti chu lo en chiang ngalin alandana are hlum mai thei ain ringa Jamie chuan a ina lu tir nuwa chuan Molin a hnena chuan chetla masatu ani tur thole ina changin a chwa thei don lo thu a chil loka ngonga in re ti velte atel dona wangin a him veu don lo ni na soiboka Molin chuan thil thar zirna lom tia lo chang sam etin engma a lo thu soibokani Jamie chuan adu huna kheu zeu tura shilin
a hri awm ani ti alo hriat thiam ngal mai tur thaw sawi bawk a ti chuan Maulin a nghawngah chuan a ban chu chuk tuain a pot nget thut mai a Jamie chuan ama chuan mi pahnin om thu le pakhat zawk chu a fel viau laiin pakhat zawk ero a sualin a rawng hle a Maulin kha tlan chhiain police ko man se ti thu police officer de chu shilani khatia Maulin a re khan Maulin chuan Jamie chuan a thina du tak tak don ti hriain a chiai hle mai a Jamie chu Kevin du tok turin a zai zir chuan shilma se Jamie chuan a aina zawk chuan a ban chu Maulin a nghawngah chuan a kwa nget sau mai a Maulin a taksa chuan a ke pahnih chu kher nget sau savin a beng bula chuan a thevek mayang tin a phun sak boka Maulin chu che theilovin chhuata chuan a bok khup zawngin a oma a hnungah chuan Jamie chuan a thut betlat bok Maulin chu a zoi hnuka ti chuan mi pat hmeichhe na uchuak taka hmanna hmanrua pakhata hrui thlun chu Maulin a nghawngah chuan a vet kuala a rek le ta ni officerin engthil nge ti tumber tia zo chuan Jamie chuan tual tha tin a soya Jamie chuan police call ma chuan rirulam har satna wanga damdoina in admit dan te chu online a en tho soya min meizele zutak ngoi ngoi ang hian tual tha chak nain aril ru alwa hne hle ni na soya hetia zona anin zola hian police chuan call dongin Maulin chu a hliam tur lovin a boral thu lo nia Jamie chu tual tha tum thu bai changin tual tha thu bai or tir ani ta bokani ama she chang tu ne in soide chuan hetia tuala that tamai po hi makan ti vak lo thun lo soya me cheze maktak nei ram khwai me chianin an soi hialani Jamie hi kumso mani changin chungko har satna le boina neu wangin sarkar enkol na hnuaya oma social worker ten an tlo olova me chanau pangani lai changin dan bo chena neu wangin boina lo tok towa kumtling lo poi khoi ho an da na juvenile center ate po a zak zak towa kumsom pariat atlin ma zong hian Department of Health and Human Services hnuaya chena inturan saka chuan chengtirin a chen pui staff te chuan ami zia chu an chi thule a khosak dan chu shillok har sataka ni thon soya kumsom pariat aron nia puitlinga chharani ta ka chuan amain enkol thei turanga yani wangin sarkar enkol na hnuaya changina zalena ama enkol tu staff ten an chhuasan hnu hian a thenom te chuan aina chuan police anin lan zu trenga dan hian atan omzen nei lovemo ti mai turani tin an soi hiala thombeng cheng tak tak le inswal thomte a chwa china wangin police ten ainan enfia chuan lom tho soinan kekte alo pevel china hei wang hian Sunbury police se chuan Jamie hi an she to hle ni social media amang na sain athil post ana changreng hian mirror roulette pot chilani arin om hle maya achangin athalak filter shang shanga siamte alem ziate posa achangin caption thui tak tak anau panlaya ti du dana le mi patme chena hoi zonga khoi burban ani thote post china me che cher deu a hwat thule ngai sak achak chin thote po a post chin bokani a chanu pakhat chuan a go chunga ram hwain a chenchil thule achang chuan sihal ni tlata inshiat na te anai chin nia a shil chin thu soya a hlim viawa motila yin thok le khata sihalang main a urwa ro midanga se thutlaya mu to thu a soibuka Maulina tha ma deu khan a facebooka a thil uploada a caption a chuan karil ru har film lo kati khan an oilawa ka thin lung hi adum ngok towa thil chhalo tak ka thlen ti rang ti hi ka hlawa minatwar mulo chuan ka hlim theimeu to lo tina posa tlailama tola thatta kha aniya hemi hnu hian kumatlin ma a ama enkol chin tu a kher chin pakhat chu texin a chungrila thil swal ti tura tur et tu chu anin hle thole police kola du tho soya chuti rualin anjina be se chilawa chawak mai adu tho soi nge ngeya tol tha thu boy roma se a khesi a chingche ve don hle ti shata rirulam dam lo na nei ti chu hairwal ani lova Australia rirulam mi thiam berber ten an endik chuan a rirulam shiselna nasat takin an hiam ni nan soya atwal tha de chu in puang ma se korta ainland masak per chum chuan a thu boy orate chuan thiam lo na a nei lo angin a lawyer chuan case chu
akal puya are rulam chen lo wangani ome Maulina Chiantele prosecutor de chuan mitlom ngai te hena changa poisa andon te chu Maulina ruang thon hona nan manga arwang hi ni som pani lai ko nga thang poya ni rirulam enkolna dong masate tein kum khatnuwa chuan trial nei thei turin atling tok to tin kum sang hi som pakwa kum toblama chuan trial nei ani ta a he trial a hian Maulina nu le pa the chuan an fa patana omdu veu ma se Australia panna tur poisa anelo wangin chanchin tharngai changin ni tin hunan manga an fapa an chana chuan cho etir theilovin mutmun twa theilowa an fapatana trial nei na hona anom theilo chuan an rilunatna abel cha hle ani trial chuan Jamie rirulam shi selo na bok chuan buana thlen le ta a Maulina thale thalo thuwa chuan a lawyer chuan hnial khanna nei lem lawa ama Jamie ber ain puang towa an thukhel ber chu Maulina thalai khan ril rufi ma puem tumsa rengin athatem ti finfiana neyan tumani Korta chuan a lawyer chuan twal tha thu boy a nep chat shemna mu theina na dila psychologist Dr. Carol chu stena gaunin ani chuan Jamie chuan Maulina thalai khan rirulama enghar satnama aneyarin lo thu soya tumlok sarana twal thatani arin thule athil ti kha chiang taka asya thu soi buka Maulina ngonga re lai khan thipui thamana a rekani ti anshani na soi bukani aloyar chuan court chunga mipui te ril ruhne tumnan tin Jamie no panlaya pong swala nei thote chu thil chuan aril ruwa ngong chhelo taka nei thote chu soya aloyarin thei to pa chwa chana tumlain Jamie chu court chunga chuan chungoi rengin a hoi kwal wala achang le anui le vurvur chin boka aril ru boy ngei ti lan tira tumna pakhat ang hle ani aloyar chuan aril ru sel na hi na satakina tlanhiama tola thalai khan aril ru a har fim ngei ti fiana umbik lauti na soya prosecution lam chuan Jamie in pona chu soi chhuakin Maulin nen an text khan aril ruwa tha tumna nei sa towa a ina Maulina thlen khan atana tha ol samnan Maulina umdan le a hoizong te kha arem thlapa tual tha tumsa rana ti ani thu an soya amalo enkol tu a carer te clinical expert te le thu she tu engo masat an kau hnu le ain puana video phau chwani hnuwa chuan chalan nei changa ni som pariat hnuwa case chu jury de thutuk na siam tura tan dani ta a jury de chuan Jamie chu thiamlo chantir ma se tumreng wanga tual tha aya nep zok shemna pek ni turin thutluk na an siam ta ni hian thutluk na siam hian mi tam tak adithin urin honrei lote chung lo enkol tu ami ziamak tia lo chiru chin tu a carer point engtikama lungina changa chhuatir chi nei lo thu asoi hialani just chuan nangma aringam tu chele tina tumya lo tu che kumno pangtein anu nai lak sakani atia jury ten thutluk nan siamangin ngai na thiamna sang bernen kumko chung lungin tang turin achung thura saka kumnga le chan ve ta hnuwa parola chwa adil theidona tona hian kumhni vel chu lungina tang towa kumthum le chan ve vel chau lungina tan le hnuwa parola chwa adil theidona adilna pomsakani chuan reilawa lungina changena chwa kanga poya khoile du mayang te chu mitam tak hlavani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni